Unau duh tak te u, vawiin Pentecost ni hun lawmawm takah hian in zavaiin Pentecost chibai ka buk cheu a. Kan hruaituina sawi tak ang khan Kohhran hoten kum danga kan tih angin Pathian biakinah A thute ngaithla Pathian faka kan inkhawm thei loh chung pawh hian hun remchang kan neih hmangin Kohhran hoten Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni a. Tun hun lawmawm takah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho tura chu Pathian Thlarau Thianghlima khat ringtu nun tih kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pathian Thlarau Thianghlima khat ringtu nun. A then chu rawngbâwl lai mek te kan niin a rinawm a, tin a then chu kum a mu zal te maw? Kan awmna hmun apiangah kan thil tih buai chuang lovin Pathian thu ngaihtuah tlang turin inbuatsaih ila, kan hriat tlan angin hei kan beisei loh hripuiin kan ram khawvel min tuam a, chuvang chuan tun hunah tak te hian Pathian Thlarau Thianghlim min tichak tu awmpuina leh chenchilhna kan mamawh a ni tih hi ngaihtuah thar leh ila. Tin, min hual him tur leh min kaihruai tur pawhin Pathian Thlarau Thianghlim hi kan tan a tawk a ni tih hi kan rilruah hre thar leh ila a tha nge? A hmasain Pathian thu lo ngaithla ila, Efesi bunga chang 15 atangin chang 21 zovin Pathian thu i ngaithla ang. Chutichuan mi fing lo te anga awm lovin, mi fing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Ni te hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Chumi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duhzawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u. Tin, uaiin ruin awm suh u, chumi ah chuan insum theih lohna a awm si a. Thlarau a khatin awm zawk rawh u. Fakna hla te, Pathian hla te, Thlarau lam hla te inbe tawnin Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaihsak rawh u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin Pathian Pa ngei hnenah chuan engkim chungah lawmthu hrilh fo rawh u. Krista ṭih tekin intulut tawn ṭheuh rawh u. Thlarau a khatin awm zawk rawh u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian khawngaihna leh hmangaihna a khat. Vawiin Pentecost ni hun lawmawm takah hian i mite i biakbukah lawi thei lo mah ila, kan awmna hmun theuhah Thlarau a khat nun min zirtir ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Kan sawi tak ang khan kan thupui ngaihtuah ho tura hi Pathian Thlarau Thianghlima khat ringtu nun tih a ni a. Hei Zoram hi kan van nei em em a, Kohhran khawvel hmun danga mite ngaihtuah chuan Pathian Thlarau Thianghlimin englai pawhin min chenchilh ti ila kan sawi sual awm lo ve. Kohhran tam takte kum zatel harh tharna an chan loh laiin keini chu Pathian khawngaihna zarah Thlarau Thianghlim pawl tharna te, harh tharna te, Kan mamawh hun zelah kan ram leh kohhranin kan chang zel hi kan vanneihna em em a ni a, Pathian hnenah lawmthu sawi zel ila. Chumi rual chuan Pathian Thlarau Thianghlim kan beisei dan leh kan chan dan te, keimahni nuna hlawkpui kan tum dan te, vawinia hian kan ngaihtuah that ngai erawh chu tam tak hi a awmin a hriat a ni. Chuvangin he thupui pawimawh tak, Pathian Thlarau Thianghlim a khat ringtu nun tih hi tun hun remchangah hian kan zir ho dawn a ni a. Bible-a kan hmuh angin Pathian Thlarau Thianghlim a khat ringtu nun tih hi kan zir ho dawn. Tin, kan hriat tlan angin Mizoramah hian Thlarau lam hi kan ngaihsan zawng leh kan. Tawngkam mawi lo ni lo sela, a hawpin kan hawp a, a chenin chen kan duh a, a a lipuia zuan luh hi kan duh tlang vek ni te pawhin a lang a. Chuvangin chu nuna cheng tur tena an nun awm dan tura chu kan zir ho dawn a ni. Tu khaw tu ni suh sela, Thlarau Thianghlim a khat kan han tih hian Mizo Kristian te zingah hian kan ngaihdan hi a tam ber chu a rau lutuk em tih theih hi a ni a. Kan han ngaihtuah danah chuan mi Thlarau Thianghlim ina a pawl tawh chau lam pawh hi a lo berah A chhe berah han ti ta ila, an chauh tawh hnu pawh hian thu sawi thei tak ni tur hian kan la beisei a, chutiang ang chuan tehna te pawh kan lek a ni. Tam ber chuan hlimna lamah lam kan ngaisang a, a mi aia haw rawh deuh lam a tha lo tihna ni lovin lam changtute pawhin mi aia haw rawh leh nasa deuh hlek a nih pawhin Kan pawm zam thei zel a, thlarau a khat nia tehna hmanrua te pawh hman chin kan nei thin a ni. Engpawh ni sela a dik leh tha chin chu a awm thei e. Mahsela heng kan chan thlarau zakhamna kan chan ho ah hian fimkhur a ngaihzia, thlarau a khat nun tak tak kawng zia a bawk em tih hi kan ngaihtuah a ngai em em a ni. Tichuan, a nih leh thlarau a khat tih chu eng nge ni a awmzia ni ang han ti ta ila, sawi dan hrang hrang a awm thei ang ti hian a tawi zawngin han sawi dawn ta ila. Ringtutena kan nih tur Bible-in min hrilh danah chuan englai pawha Pathian Thlarau Thianghlim a chhun kha nun nei turin Lal Isua ringtute hi kan Pathian thu hian min beisei a ni. Chu chu chiang taka kan hmuh theih chu kan Lal Isua thusawiah amah atanga tui nung intute chu engtikah mah an tui hau tawh lo vang tih hi kan Lal Isua'n a sawi dan a ni a. Chumi awmzia chu Pathian Thlarau Thianghlima khat Lal Isua chhandam fa ringtute chu englai pawha Pathian Thlarau Thianghlim chenchilh, Pathian Thlarau Thianghlima khat nun nei turin Lal Isua hian min duhin min beisei a ni. Zoram ah hian ngaihtuah ngun deuh ngai ang chu a thing ring rei tawh tak tak te, a thar chan zelna, khah zelna nun lam aia kan chan meka duh tawkna thinlung te kan nei thin. Mahsela vawinia hian Thlarau Thianghlim a khat ringtu nun ina a sawi tum nia lang chu. Khat zel nun, a thar a khat zel nun, a hlui a hring ring ni lova, englai pawha Pathian pawl tharna leh chenchilh tharna chang zela nun thanglian, thlarau a khat nun hi kan Bible in nei tura min duh chu a ni a. Tin, tam tak chuan Thlarau Thianghlim chang kan intih rual hian, Keimahni hlawkna lam, keimahni hamthatna lam hi kan duh tawk tlangpui a. Kan inkhawmnaah te emaw, hruaitu inhla thlanah te emaw, a Pathian kan fak, kan zai ho leh thil dang hrim hrimah pawh kan duang a thlen loh chuan a hlawk lo leh I hlawhtling lovah te kan inngai thin a ni. Heng zawng zawngah hian Pathian Thlarau Thianghlim a khat awmzia kan chiang tawk lo niin a lang a. Pathian ropuina tura chu Pathian pawl tharna kan chana chu keimahni tisa leh keimahni hamthatna tura hlawkna lam ni lovin Pathian ropuina tura chang thar a khat liam zel turin Kan Pathian thu hian min hrilh zawk niin a lang a ni. Khat reng tur, a thar a chhun khah reng tur, bansan ngaite bansan zela thlarau lama thang lian zel tur. A, kan chan a ṭhing han ti ila tawngkam mawi lo ni lo sela, i her thar zel lam ni lovin a thara nung thar zel turin chu chu thlarau a khah nun awmzia chu niin a lang a ni. A tawt leh ah chuan ti hian han sawi leh ta ila. Pathian Thlarau Thianghlima khah dan inzir leh teh ang. Pathian Thlarau Thianghlima khah dan. Bible a kan hmuh danah chuan Thlarau Thianghlima khah nun hi Kohhran leh a rawngbawlna nen a inhne tlat a ni. Mimala hamthatna emaw, mimala hlawkna tel emaw rau riai nuna a tute emaw pawl phak lo khawpa nung turin min ti lo. Pathian Thlarau Thianghlima kan khah chuan Kohhran rawngbawlnaah leh kan nunah hian midangte tana hlawkpui Pathian ropuina atana Khat turin kan Pathian thu hian min hrilh niin a lang a, thlarau a khat tur hian rahbi pawimawh tak tak pathum han sawi ta ila, a dang pawh sawi tur a awm mai thei e, mahsela pathum han thlang chhuak ta ila, pakhatnaah chuan duhna, Pathian Thlarau Thianghlim hi mi ze nei, mi nung Pathian a ni a. Chuvangin kan duh loh chuan hnar theih a ni a, a lehlamah erawh chuan kan duh chuan tih tlang nel theih a ni. Chuvangin Pathian Thlarau Thianghlima khah dan kawng khat pawimawh tak chu Pathian Thlarau Thianghlim kan duh a ngai. Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh kan duh a ngai. Chumi ina ken tel pawimawh tak theihnghilh hauh lo tur chu Isua ngainatu leh duhtute hnenah Thlarau Thianghlim hian hna thawk thin. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu Pathian pakhat pumkhat an nih avangin Thlarau Thianghlim duhtute hnenah Thlarau a khah nun hi a lo thleng thin a, Isua ngainatute hnenah Thlarau Thianghlim a khah nun hi a lo thleng thin a ni. Thlarau Thianghlim a khat tur chuan duhna a pawimawh. Chu duhna chuan a ken tel chu inphalna leh inhawnna nei tel a ngai. Inphalna han tih hian han sawi zau ta ila, Keimahni duh chinah thlarau a khah a ni lo. Keimahni inhawn chinah thlarau a khah a ni lo. Pathian Thlarau Thianghlimina a duh dan dana a hman thei tura inphalna leh inhawnna hi a pawimawh em em a ni. Vawinia hian unautu ngun takin ngaihtuah ho leh ta ila. Engvangin nge Thlarau Thianghlima ka khah loh fo thin? Engvangin nge Pathian Thlarau Thianghlim pawl tharna ka chan lo fo thin? A chhan pakhat chu, Thlarau Thianghlim ka duh dan, Pathian pawl tharna ka duh dan leh min pawl thartu duh dan a inmil lo a ni maithei a ni. Chuvangin vawinia hian Thlarau a khah dawn chuan Pathian Thlarau Thianghlim duhtute hnenah, Isua ngainatute hnenah chu Thlarau Thianghlim a khah nun chu a lo thleng thin a ni. A pahnihnaah chuan han ti ta ila, pawmna, mihring inchhia leh tha hriatna kan nei a, Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruainaah pawm tura keimahni kan inpek a ngai. Keimahni duh dan china pawmna a ni lo. Pathian Thlarau Thianghlim min kaihhruaina leh min awmpui duh dana a duh dan pawmna a ni. Pawl lam atanga min control tura, pawl lam atanga kan duh china min control, min thunun tura duhna a ni lo. He Thlarau Thianghlim hian Min duh dan chu, pawm tura min duh dan chu, min chenchilh a duh a, a hmanrua min hman a duh a, kan taksa hi Thlarau Thianghlim in ni turin min duh a ni. A chang changa a hman, a chang changa a chhun kha kan duh hun leh kan remtih hun chauh a pawm a, chutianga nung tur chuan min ti lo. Pathian Thlarau Thianghlim chuan kan taksa hi a in ni turin min duh a, kan nun zawng zawng hi nei a duh a ni. Chutiang tur chuan amah pawm ngamtute hnenah Thlarau a chhun khahna, Thlarau a khat nun chu a lo awm thin a ni. Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh do dal lova pawma zawm leh nunpui duhte tute hnenah Pathian Thlarau Thianghlim chhun khahna nun hi a lo thleng thin a ni. Tin, a dawt lehah chuan a pathumna, rahbi pathumnaah chuan thuawihna, thuawihna, Thlarau Thianghlima khat nun ringtuin kan neih dawn chuan keimahni duhdan lek a rem ve tawh lo. Keimahni chan duh zawng anga Thlarau Thianghlim kaihhruai a rem ve tawh lo. Keimahni peih china Thlarau Thianghlim thunun tum a rem ve tawh lo. Thlarau Thianghlimina a hman duh ang anga inpumpekna nunah Thlarau a khat nun hi a takin a lo thleng thin a ni. Tam tak chuan kan hlawkna tur chinah chan kan duh a, kan hlawkna tur chinah Thlarau a khah kan duh a, kan peih chinah Thlarau a pawl nih kan duh a, mahse chu chu Pathian thu in min zirtir dan a ni lo. Pathian Thlarau Thianghlim a khat nun nei tur chuan thuawihna nun, tlawm zawrna nun, mahni duhdan lek tel ve lohna nun, mahni chanchak zawng duhthlanna nun a rem ve tawh lo Thlarau a khat turin chuvangin vawiinniah hian chhungkaw tinah Thlarau a khat nun kan nei theihna tur chuan Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaina chang tura thuawihna nun, inpumpekna nunah kan nun kan chhun luh a ngai a ni. Tihian han sawi leh ta ila, a dawt lehah chuan Pathian Thlarau Thianghlim a khat nun chu eng nge ni? Han ti ve leh ta ila. Sawi tur tam tak a awm ang. A tawi zawngin han sawi ta ila, Pathian Thlarau Thianghlim a khat nun chu Thlarau Thianghlim hruai thei tura nun hi a ni ti ila a famkim thei mai awm e. Pathian Thlarau Thianghlim a khat mi chuan Pathian duhzawng tih leh amah chawimawi a rilruah lungkham ber a ni tur a ni. Amah mihring ropuina leh amah mihring chawimawina lam a ni lo. A nunah chuan Pathian chawimawina nun, Pathian duhzawng tih chakna nun, Thlarau Thianghlim kaihhruai a nun chakna nun chu nun chuan a nei thin. Hetiang hian Thlarau a khat nun chu han zir ho ta ila. A hmasa berah chuan Pathian Thlarau Thianghlim a khat nun ringtu chu a nunah Lalpa chawimawiin a awm. Zorama ringtu tam tak thlarau a khat inti, mahni tehna thlarau lam changsang inti ten kan ngaihtuah thar pawimawh tak chu kan chan kan lan chhuah tirnaah hian keimahni inchawimawi changsang, daithuk bik, changhnem bik, Chutiang ang a miin min ngaih loh chuan kan nun chung hunah chuan a tlang nel thei lo. Mahsela Bible-in min hrilh danah chuan Pathian thua kan hmuh angin Thlarau Thianghlim a khat nunah chuan amah chu dah thatin a awm a, amah mihringa chu dah thatin a awm a, Lalpa chu a nunah chawimawiin a lo awm thin. Kan Lal Isuan engtinge tih kha in thil tha tih te an hmu ang a, Pathian chu kan thil tih that avangin chawimawiin a lo awm dawn a ni tih hi kan Lal Isuan min zirtir dan a ni. Vawinia hian ringtu tam tak chuan hriat kan hlawh loh chuan, fak kan hlawh loh chuan, Kan tlangnel theih lohna hmun tam tak hi a awm a ni. Mahsela, Lal Isua'n min hrilh danah chuan kan thil tha tih te avanga Lalpa chawimawia awm tur zawk hi a ni tih hi thlarau a khat nun ten kan nun dan tur chu a ni. Chuvangin vawinia hian Pathian Thlarau Thianghlima pawl nun nei thlarau a khat te nunah chuan amah mihring aiin Lalpa chu tarlanin a lo awm thin. Zawlnei nen tinge tih kha tlai pah min an chhiar thei tur khawpa chianga ziak Isua Krista tarlana nun hi thlarau a khat nun ten kan nunpui tura chu niin a lang tlat a ni. Chuvangin vawinia hian unaute u, Pathian Thlarau Thianghlim pawlna kan chan te a tha e, kan chan zel ang. Mahsela keimahni hamthatna leh keimahni chawimawia kan awmna tur lam ni lovin, Pathian chawimawia awm nan, Lalpa chu chawimawia awmna turin Thlarau a khatin Lalpan min pawl a, min chhun thar duh a ni. Chuvangin ngun takin ngaihtuah ila, kan lo chan tawh danah te, kan lo nunpui tawh nia kan hriat danah te, kei nge langsara Lalpa kan nunah hian tih hi kan ngaihtuah nun a pawimawh em em a ni. A tawt lehah chuan Thlarau Thianghlim a khat nunah chuan hei hi a bet ve tlat, thuhretu nun hi, thuhretu nun hi a bet ve tlat. Lal Isua Krista ṭan tlattu nun, mahni inphatsana Isua tana englai pawha rinawm a nung, martar nun thlarau a khat nunah chuan a bet a ni. Chuvangin vawinia hian kan nunah Lalpa chawimawi a awm rual rualin Pathian hriatpuitu nun, Isua Krista tana ding ngam martar nun hi thlarau a khat nun ten an neih chu a ni. Keini chu kan chan dawn chuan kan zui rei peih lo. Kan hlawkna tur a nih loh chuan kan tui rei peih lo. Chawimawia kan awm dawn loh chuan thahnem kan ngai tam peih lo. Mahse, Pathian Thlarau Thianghlim a khat nunah chuan Chan dawn mah sela, tuar dawn mah sela, sakei bak nei ten seh dawn mah sela, thing zaina ten zai bung dawn mah sela, tel soah te thlak dawn mah sela, chu Isua Krista hriatpuitu nuna chu Thlarau Thianghlim a khat nunah chuan hmuh turin a lo awm a ni. Entirna pakhat chauh han sawi ta ila, Bible-a kan hmuh chiang tak chu Stefan-a nuna a ni. Stefan-a chu lungin an deng ruih ruih a, mahse a nun chu thlarau a khat nunin a awm a. A dengtu tamzia lamah a buai lo va, an lungken len lamah a buai lo va, van lam enin chu thuhretu nuna chu thlarau a khat chungin chu lunga den hlum chu a hmachhawn a ni. Vawinia hian unaute u, Zorama thlarau chang inti tam tak te hian a hawp a hawp a, a bar a bar kan duh a, kan puanna tur leh kan hlawkpuina tur hmunah lo chuan kan tlang nel peih lo va, kan tui peih lo va, tuarna ruamah chuan hel ṭal kan tum ṭhin. Mahse Thlarau Thianghlim a khat nunah chuan Isua Krista hriatpuitu nun, martar nun a lo thleng ṭhin a ni. A dawt lehah chuan ti hian han sawi ta ila, Pathian Thlarau Thianghlim chen chu nunah chuan nun thianghlim tarlanin a awm ṭhin. Isua Krista tlanna zarah a nun chu tih thianghlimin a lo awm ta. Isua Krista thisen a silfaiin a lo awm ta. Chu thlarau a khat nunah chuan sual a tel ve thei tawh lo, bawlhhlawh nun a tel ve thei tawh lo. Chung chu a thihsan zel a ni tiin a thihsan thin. Chu thlarau a khat nun thlang zel nuna chu nun thianghlimna kawngah van thleng a thang lian tur a ni. Chuvangin vawinia hian unaute u, tisa leh thlarauah. Thlarau a khat Pathian Thlarau Thianghlim pawl nunah chuan nun thianghlim, bawlhhlawh tel lo, hmun kilkhawr ber leh bawlhhlawh ber a dai pawhin ama nun zawkin Isua zarah chung nun bawlhhlawh chu a ti thianghlim thin a ni. Zawlna Ezekiel-a lehkhabu-ah kan hmu. Temple atanga lui lo luang chhuak kan hmu. Chu lui chu a tirah chuan thei mit pil chauh a ni. A thang zel a, a thang zel a, a tawpah chuan a hleuh a hleuh tham nun a lo nei ta. Lui lian a lo ni ta. Chu nuna kan chu luia kan hmuh chu hmun bawlhhlawh leh thlaler khawro te, Chirhduh hmun leh chirhduh hmun leh hmun harsa tak tak a luan tlang pawhin a nun chu thang lian zel a, a chhehvela mi zawng zawng te tan nun thianghlim neihna, sangha awm theih lohna hmun te pawh a lo thianghlim zo ta. Vawinia hian unau te u, Ka thenawm pa, ka thenawm nu hian biakina ka lam ka lam chung te, tawng hriat loh ka neih lai te hian ka nunah hian Isua a hmu ang em tih hi kan ngaihtuah ngai khawp mai. Kan inramrihna thu ah te, kan rosum thu ah te, ka sumdawnna leh ka nitin hna ah hian thlarau a khat nun chu nun thianghlim zel tura thanglian hi a ni. Vawikhat thianghlim a tawk lo. Vawikhat pianthar a inlan thianghlim a tawk lo. Van thleng a thang lian turin, thianghlimna kawng a thang lian turin Lal Isua'n min duh a ni. Chuvangin vawinia hian Pathian thu kan hriat tawh te, Thlarau zakhamna kan chan tawh te, Thlarau a khat nun kan lo nei tawh te hi thianghlimna kawngah Pathian anna lamah thang lian zel tura ṭan kan lak a va pawimawh em? A dawt leh ah chuan ti hian han sawi leh ta ila, Pathian Thlarau Thianghlim a khat nun chuan rawngbawlna a ngai pawimawh. Kan Pathian thu a kan hmuh danah chuan khawvel zawng zawng a kal a, chanchin tha hril turin Pathian Thlarau Thianghlim pawlna changtu ringtute kan Pathian thu hian min duh a ni. Kan zavaiin kohna kan chang theuh kan phak tawk a. Chuvangin rawngbawlna kan ko a awm te hlen chhuak tur hian he Thlarau Thianghlim changtute hian mawhphurhna kan nei a ni. Chuvangin vawinia hian kan ngaihtuah thar atana pawimawh tak chu Pathian Thlarau Thianghlim a khat nun reng rengah chuan a phak tawka rawngbawlna a tlan chhe ngai lo a tih turah A tlang chhe ngai lo, a pha ngai lo. Heti hian han sawi leh ta daih ila, kan Pathian hian Thlarau Thianghlima khat nun min neih tir hian keimahni ah hian a hna hi a dah pawimawh tih hi kan ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai a. Chuvangin kan phak tawk leh kan peih chinah mai ni lovin Pathian Thlarau Thianghlim pawlna changtute chuan Rawngbawng hna hi a nuamah pawh hrehawmah pawh englai pawha thawk turin, nunpui turin min duh a ni tih hi kan ngaihtuah thar a pawimawh em em a ni. Le unaute u, vawiin Pentecost ni hun lawmawm takah hian Keimahni chhungkua leh ringtu mimal nun theuhah Thlarau Thianghlim i kan hnena chen a duh a, Thlarau Thianghlimin min chhunkhah leh a duh a, Thlarau Thianghlimin min chenchilh leh a duh a. He hripui leng vel khawvelah hian thlaphang lo tur te, min thlamuan tur te, kan hlauhna hmuna hlau lo tura min tanpui te hi a duh a. Ei leh bara kan harsatna ah te, rit phurh kan nei mek ah te, natna khirh leh lungchhiat thlak tak kan tawrh mek lai pawhin min thlamuana min chenchilh a, thlarau a khat nun nei turin min duh a ni. Chutiang tur chuan thlarau lam chu a inpeih. Keimahni lam kan pawimawh, kan inhawn hi a pawimawh em em a ni. A pawl thei tur leh. A chenchilh thei tura amah duhna thinlung kan nei a, kan pawm a, amah chakna kan nei hi a pawimawh em em a ni. Tunah hian lungngai kan awm em? Natna thil tak kan tawrh avanga indawmkun kan awm em? Thihna avang te khuarna sun kan awm em? He Pentikos ni malsawmna ni ah hian Pathian Thlarau Thianghlim hi englai mahin min hlatin a awm ngai lo. Keimahni ah hian kan mamawh ang zela min chhun kha min pawl a duh a ni tih hi i ngaihtuah thar leh ang u. Lalpana thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.